Sinin channa chuan meiche pakhat hi mun thim ve dewa hian phuar be in alo oma amit te an lo tuam veka khonge ka om ti in alo zota chuti lai chuan mipa pakhat run kalin chu nu chu arun hnai hle maya tungei ni a han ti chuan ani chuan I pasal tur ka ni hi ti in alo changa sin ron in thaka amma a meichhia khan naw lo vein alo tal na samaya abula chuan meite chu an lo om ve boka pon lama meiche pakhat hian nu silvei naw te hi ka kuta da irem ti chianga mu alo ti a ani la chuan te reng mai ka fanu dik tak zoki ni a tuna thil thleng hi silvei nu wanga ni in pahnih hian alo hai chewa tuna te chuan so naw te lo piang tur so ita angani alo ti a chunu po chuan a puma a thil da chu lo la chhuakin ani chuan hei hi kamamo to lawe ti in a rider na chu a phora silvei po chuan naw te chu nein a chawin ni khoshe lawina om ngala meite chuan anaw te te churon pom chhuakin nu ber chuan makti deuh hian Sylvia in queen tapleta nei mo ti in silvei chuan naw te panga lai alo nei chu ni in sin churon in thak le in club ni om tak hi alo langa mi te chu an lo lam mup mupa silvei thalak chu lo da in silvei tan I inang u ti in an lo chers vela ama churon lutin zunaw do ma a han cher zan mu chuan silvei aron piang non le ti in an hlau dewa an tlan chuak ngal veka mipa pakhat chu pan na in abianga ava benga ana empty khan a han ti chuan ani chuan na lo ti lo enin silvia ni ti a mu ve le chuan ko in I lo let li a han ti thora ani po chuan vandwai thlak takin dam takin karon let le e inge nang le karai te in chan chin a ti chuan chu pa chuan ila she lo ani theya mor chuang komi le sa dik tak I lo ni hleinem karai hi an fanu dik takalo nia chuan I bo nu chang khan an chuang ko ro khom tu wa an da ngal boka chu mai ba ka karai khan Alex fa pa yin kum ngaliam ta khan naw te a shin saka anin kop to alom an pan in keite chu engma ka ni to lo alaka chuan alo ti a silvei chuan inga Alex nen anin kop mo South City ya mi house ber nen ati chuan chu pa chuan ni e kara in anun na a chan him sakalom thisen tam taka hlovangin blood transfusion an ti a karai chu Alex nun chan him tu ni ber mai chu ati a silvei chuan blood transfusion na ti in a hun ton to te angai to chhuaka anaw te nei hlim khan ni ko she lawina om nga la ni kha arun harle chuan khonge ka naw te ati chhuak nga la akyanga om te chuan athi sen lo la mekin atal chu an lo man beta chelo turin le naw te neya I chang kai na dang pakhat ve mai ani hi ti in athi sen chu tam tak an lo lak sak hi ni in silvei chuan karai khan khang ka thi sen alak tir na chan kha hei nge hi alo ni hi khonge tu na karai om ti in a han zota chu pa chuan vo in hi a birthday ni a tuna chuan midnight club a birthday lomin anom me kang alo ti a silvei chuan ole ta chuan kavakalange birthday gift chatak nen ati a pona chuan bodyguard te chu karin an lo thlenga a kalpui pa chuan ehe Sylvia iwa chero pui ta ve ti in bon lo ti hle maya ti chuan midnight club chu an vakal tangal stepa an kal lai chuan Alex Morrison nen khan in tokin ani chuan a han mu chuan enzuin ka shat nu wa angve a ti zui vong vonga kara po a chan chen khat nen chuan an lo chu khoma a birthday lum na a chuan a chan te chuan an lo fak ve luama a secretary chuan ichi chu ava moi ve alo ti saka ani chuan a pasal tur nu pe ka ni thu le Morrison chung ko in ro chona ni thu chu chang takin alo soi vela a chan te chuan an lo ngai sang hle chute anom lai chuan Sylvia te chu an lo thlenga a kalpui pa kha lut ma sa in awa thu thla chu kara chuan enge he tai ron te don alo ti muka ani la chuan I birthday lom turin karun kalani hi alo ti ve boka a hnunga Sylvia termit le Max vo alo kala han mu chuan
he nu hi tungi alo ti vata ani chuan I birthday present tur karun kenani hi alo ti a silvei chuan I emerald chi chu alemani mo alo ti a karai chuan ani lo thu chu alo soi ve vat a thian te pon an lo zom ve boka hetiang engma ishelo emerald po ila mu top lo kha an ti chuan silvei chuan chung thil lama mi thiamani thu a shila atakle alem ani le ni lo chu kan fia do na mi ti in karai chi chu tuya da in tikhan mini somvel kan nga ka nga atakani chuan arong apa nga yanga mase ani lo thung chuan arong aron kalang ati thunga an ngak hlel hle mase rewak lo nuwa chuan arong chu aron kal tamai makan ti hle a dot min shila ni mo ti in mase karai chu lo in soi thiamin tunge heng ang emerald chi hlul tukte or chuak du ang atak zok chu ina ka da a hei chu alemalom karon or ati a abau ka hlovang mai mai ani ati chuan a thian te po chuan an lo oile mai kara chuan leon kumsom chuang kanin sheto a ka birthday party a hetiang ka me sha lo te ilo shwaya ati chuan ani chuan shat lo ani hleinem I thian hlui ni hi ati chuan silvei po chuan a mai tuam na te chu a han lipa ama ani ti an sha chuan karai thian te po an tlan chengal karai po a hlau thong hle a Sylvia nangmo ati a silvei chuan abula chemte chu aban zeu boka o keima ti in a han pan hnai zela engtin ngei dam thei ati a nang hian min thai tuma kara alo ti chuan nilo keima ka nilo inu khan lom alo ti ve bok karai chuan naute nei khan engzat ngei nei I in sha em a han ti chuan silvei chuan engei soi omzia pakhat ai tam ka nei ti na em ni alo ti a karai chuan o lo ti in an vain mun sang sanga ka semdar pakhat chu alabang keiman ke enkol mek ati vela chemte ya atina wang chuan karai chuan min tina ni vai chuan anom na ka shil lawang che ati a silvei thin rim chuan latin tlatin anom na soiva tur chuan ati a mase karai chuan alo soi chadu lawe min tina emo min zai ani vai chuan a ai tam ifa tin an tuarang ati ve ta ka wang chuan ti vak ngai na om lo chu akal tira mase aliam ma chuan karai hne na chuan ama a imi sha tangkha kani to hau lawania ti in a shila akal liam ta tia chuan phone in tu emo abia a karai le mor chung kwa te chung chang lo chui ngal turin le kumnga chunga karai mi biak thin te po lo shevek turin ati a chu mai ba ka afa te omna lo she tur chuan ati nge nge a aril ru chu a ha hle afa te angai to bok nen leon chuan lo hne min ifa te chu I mu em emang lungai lo la ti in tur te chu alo pe ve boka silvei chu athil inwang khana lo ka chhuaka washroom ma akal chu mei che washroom ni lawin mi palama alo lut ni in achunga mi pa pakhat alo om le ngal khonge te phi tia a han hoi chuan azung lai chu awa hmuai I du tok to em alo ti a silvei po makti deuh chuan chwa a han tuma a chwa ma chuan a han hoi let le kher boka chu pa chuan guards ti in ama man tur chuan a han ti a an zui ngal chuti mek lai in room pakhat hi chu ama chuan ada tha thei vek maya no pangte ho chu va panin an phuarna te awa phela an ni la chu an lo lom hle a Ivan chebon tak ti te in an lo kwa vela chutia a han chwa cha chu no pangpa te an lo thleng ve che a an ni chuan silvei chu an fa te kidnap tuwa an ring tlat maya ama po chuan ani lo thu lo soima se an hnung ron lut ve a han mu chuan kanilo khapa khan asya ati chuan chu pa chu ba chu ma a mu khani in nang hi ka zung lai min en thatu kha ini mo ati in a han zo ta ma se no pangte chuan miswal ani lo ti in ama hian miswal house so a soi sa a min chan chuak an lo ti a an ni po chuan an lo ring ve ta an fa te chu an kianga kal tur chuan an ti liam liama in ma sha tir na te nein an zinga pakhat chuan silvei chu chibain ka ming chu Maverick Johnson kania Johnson Medical CEO ti in ka fanu
Fabiola ilo chan him wangin kalom lu tuke khonga in ming min shil ta che ati chuan Sylvia Moore kani e alo ti ve a Maverick chuan kanu nen anwa in angve anula deulai che che ani ati ril ru a khongai che na nakina lom thu soinan karon lenga nge ati chuan Sylvia chuan chen nge na ala nei lo thu le lom thu soi nga ilo thu te chu alo shil ve a Fabiola a han ena a hriat to anga ti ril ru hle a pakhat churon in rolin aron chibaya ke hi Zachary kanya Evis group achang ati a Sylvia chuan Mr. Evis ifapa hi alano pangsi a shadewin yen goldonia ti ina cha a chumi pano pangpo chu aril ru chuan ka hriat nu wa angve ati le a pakhat kharon chong ve in ole kan fa te lo chan chwa wangin I thil lo ti to a ka ngai da mangche ati chuan Mr. Evis chuan Mr. Morrison nen in lawin sharing ani mo ati chuan Mr. Morrison a hanti a oni e ani hi Alex Morrison South City sumdong hlotling berani hi ati a Sylvia chuan rel ru chuan hei hi ani chuan karai ne na in suya ti kha ani hi mo ti in ani chuan ama a kalo mutpui kha he pa hi ti in angai twa le ta mi pano pangpo chu afa ani nge ring ta ngal Alex chuan afa pa chu lan tia kawin ikalang le ati chuan lo du lowin a phone chu a phora Sylvia chu angai na thu a han shil Alex chuan nilawe ani te chu toya nilaw ti kwal moi thei ani hleinem tia thlema han tuma Sylvia chuan Alex ne na chuan afa pa en kol tu tur ne ni anma mo chuan tia a han zo chuan anna mo lo thu lo soya chuti lai no pangdang te chuan anma ni in an du thu te an lo soye Sylvia chu an pathum chuan an ngai na vek si a lan po chuan apa ku chu alo thing ve char chara arem ti ta a hlo tur te a han soi chuan a aya sanga an roi ngam thu te soin anin nya le vela mase ama chuan ole tuna chuan len hne na ka om photanga ti in sign language a thiam thu te soin zaizir chuan lan chu angai na thu a han shila ani po chuan alo ti let ve a noi sang chuan Alex chuan chutia afa pahlim chu a mu ngai lo thu alo ngai to a Alex te chen na lo langin kara ron ho chuan lan hne na chuan kek tui deuh kalo hon che anya ti in a hlim lut hle a ma se Sylvia han mu ta ka chuan nang heta engei ti a han ti a ma se Alex ron kalin kara hne na chuan Sylvia nen inin sha ami a han ti a ani chuan sha mai ni lo unawalom kan ni ti in Sylvia lama akala ane na chuan ilo lang thu sia soitur ka nei chewania a falin ka bedu che a han ti chuan ani po chuan ole ti in lan hne na chuan zaizir chuan ipa nen TV lo en ru o ti in a thil ken nen chuan azuya lan te pa fa po chuan an thil en tur chu an boi puya room shan va thlen chuan Sylvia chuan a thil ken chu an pia chuan da in theikara chuan camera lo ze phini in ti chuan an om dan chu Alex te chuan an lo mu thei do na ni kara chuan Sylvia chu a beng ngal popa chutia ati chu Alex le lan chuan an lo mu a an thil ken chu an thlau pha kara chuan heta eng thil nge ti itum chuak rang ro ifa te dama I mu du chuan ati a Sylvia chuan anom na shiltur chuan a han ti kara la in lan nge I thlan don adang pali te ati a khongen om a han zo le chuan ani chuan kanu in pakhat chu bollo paina ada a udo pakhatin charin tuna chuan an hne na om mek kein an ni chu ka support lawani chuan athi yang ati a chutia anin biak ve lai chuan Alex ron lutin kara chu aron hawa chutia a shat lawa an mi chhor kut a han thlak chu ani la in nilawe ka unaw nu ni sia hetiang na a tho ka du lo wanga lom ati a Alex chuan ani chuan a hlo ka punang ti in dollar sangli a hlo tuang ati chuan kara chuan he thlakata Alex yan chu tiang zat bak min pe big lawa sin ti in a thik le hle a tuna china chu tianga a du du a ami chhorte ban tum to lo turin ati nge a chu mai ba ka Sylvia hne na ngai dam dil tur chuan ati a thatak chuan adil ve mai ani po in apoi law
se tinon to su lo ti in a chwa sana a thil danin chuan Alex chuan chuin avati dinga a thil kena apple chula in a hnuaia camera chu a han ena a hnena chuan kara ne na inin kar hi ka hre thiam alom kumnga liam ta khan ama hi mor chung ko fadik takani ti an hre chhuaka nangma chantur zong zong akuta an da a alakai thin rimani ti ka hria ma se ka in chunga hian ngai tuana thalo nei ai omani ti ka hria chuan in chi rang ti in a kalsana Sylvia chuan kol dongin ka fa omna in hria mo ti in man mo takin a chuak nga la kara lutin a in siam tha sok soka a fa omna an hria ta chuan an tlan nga la chuti lai mekin me chinau pang pakhat a ron langa a lo bal reuh hle a hmai te chu a bal hle a kor a lo su a anu ni om tak ron kalin a ron hawa iwati muang ve ti tur dang tam tak ila nei ania ti in a ti tur velte a lo soi zung zunga chu nau pang chuan a in suk na lama a ko chu ti pemin a kor su ka chuan a thi chu a ti kai pala anu chuan chu wang chuan a haule shepa a thil ken chuan a vo shepa ma se Sylvia te ron thlengin chu nu chu a ron nam sona a bianga a beng bok nau pang chu I tha empty in a ngai sak nga hle a chu nu la chuan nang khan min beng amo ti in a lo thin rim hle ma se Leon khan kalpuin a lo man beta no pangte la khan Sylvia chu a hmu vai khatna ani wang chuan a lo hlau dewa Sylvia chuan ama enkol tu chu panin nang hian engwanga khatia ka fanu lo soi sa nge ini a te chuan chu nu chuan poiti lo mel deuh hian a thu ani thu te a lo shela Sylvia chuan tu in nge ka fanu hi pe che a han ti a ani chuan traffic ne na changa ka le ni kha nangman I du lawa I kalsa ni lom ni I du le thani chuan poisa min pe yang che a ti a ma se Sylvia chuan ngoi mak ro police ka kauto anon shwa yang che ti in Leon chu kalpui tur chuan a ti a Sylvia chuan no pangte kha pan le in ngai dam dilin tinge iwa cher ve te ti in a ngai to hle a tu na chang chuan abiba ini to ang ti in ka fanu a han ti chuan nau te po chuan nu ti in lo kwa ve vong vonga kar chuan ho puin an nu fa chuan in ngai takin anin thut nai hle a Leon ne na chuan a rem lai ding turin le abiba kor le saka du thu chu a shela an din nu chuan an han chuka an nunga chuan Kelvin le apa Mr. Evis kha lo omin Sylvia chu Kelvin chuan lo kau wata Mr. Evis chuan tungi khano pangkha tiya a han zo chuan ka fanu ni hi a lo ti a awa chirve a han ti a Sylvia po chuan kumnga nuwa ka mu ve che a ti a Mr. Evis chuan a thil khai chu pe in hei hi la ro Kelvin I lo chan chwa wangin kalom zalan tirna ani e ti in pe ka tuma ani la in angai lo a lo ti ve tlat ma se la tura ti luin a pe a an kal zui ngal Kelvin chuan apa ne na chuan engeng emu soin Sylvia chu a black card a lo pek zo lo thu vel chu soin angai na hle ti chu a shata apa po chuan a lo nui pui ve mai Sylvia chuan abiba ne na chuan ikor chu le photang nakina a poisa chu a bank account na transfer dan ka ngai to mayang ti in an kal tanga la dor pakhata valutin ma se a thok tu chuan an re thei mela ti wang chuan a lo be thalawa an dora chang chuan chuak turin lo ti kara po kha lo omin avakal ve a na tak tak chuan an nu fa chuan an chong khuma ma se a ma a Mr. Evis poisa a pe kha phorin a thok tu ne na chuan hei hi a to gem nge adang alangai a han ti a chutia poisa tam taka han mu ta ka chuan thadeu chuan a bia a poisa te chu avada tha a kal chung chuan kara chuan Sylvia ne na chuan khoye change khang poisa te kha I nei a han ti a ani chuan ka tho chu ani kha alo ti mipa mutpuin emni a han ti chuan Sylvia chuan a beng pop ka ben nge ngai che hian om su ti in a chong ve hlak dora thok tu kharun let le in abiba chu a korvel hak tir tur chuan shwaya tum kara chuan an store manager ko tur chuan alo ti boka
Abiba chu korthar nen ron chuakin anu bula aron tlan pheya chuti rualin an store manager aron thleng kara chu engthil nge ni ta ati chuan an dawra alo kal to ngai don lo thu shilin tinge ati chuan Sylvia te wang ani thu alo soi chu pa chuan an ma ni han ena an re thein a sha ta wang chuan chhuatir tur chuan a ngak tu chu a han ti ani chuan an dawra tang thil tam tak an lei thu alo soi ma se an manager chuan Miss Morse hian an ai tam a lei chin chhuatir va dro ti in a shila chutia an boy nak nak lai chuan Fabiola le Mr. Johnson te kha an lo lang le a Fabiola chuan tinge me chino pangin lo ti du da aron ti pheya manager pa chuan va panin awa be chale a ma se Fabiola chuan ama achit anga me chino pang pakha zok po chu chit ve tur ati chuan vatan phein kangai na che local ro kormoi deuh ka leng che ti in akaya an luta dura chuan an manager chuan abiba po a be chave chan mase ani chuan alo du law anu bula akal le wata kara kharon inrolin Mr. Johnson ifanu hi immangai lutuk ti kashia mase Morrison chung kwa ten he mol hi thu nei na an nei angin keipo hian ka du lo te chu ka no chuak thei ani alo ti a Sylvia po chuan ning da dewin a phone chuan tu emokolin an omna mol le an dor omna my group flagship store chu shilin ada ngala kara chuan police call ani chuan nangma ni kha ani an shwai tur cheu chu alo ti a Sylvia chuan chi chu wan ti a chiarin tingei chiar an lo ti chuan chu vele manager phone chu ron ri in ban ani thu chu an lo shila tu chiang nge mo ini le ti in kara ne na chuan puina adila angak tu nu po chu ban ani a an pahni chuan kara chu pui turin an ti a ani po chuan mall manager ni na le Dordanga store manager ni na apek tur thu shilin Sylvia te no fa chu no chuak wa tur chuan alo ti chuak tur ra an ti an nem chu Sylvia atlu chep ma se Alex Khan alo dang mana enge thleng ti in manager pa ne na khan tunge nia in shata I customer te no chwa ilo tum a han ti a ani chuan Miss Morrison ti tirani thu le nadang thatak apek tur thu te tuna a thona a ban ni thu te alo soi zon zata Fabiola kharon chuakin anni hian Sylvia te an bech du lawa ti in alo soi ve a Alex chuan ole ti in an manager pa ne na chuan engwanga chu tianga ti ngi an ni te azota thil omzia te soin an na thar tur po Miss Morrison chuan apek tur thu alo soi le kara churon phein engi omzia alo ti a Alex chuan ani po chuan Sylvia wanga ban ani thu le a khongai wanga pe ka du thu te alo soi Alex chuan lo ngei hle chutia thutluk na asyam ve ringot chu manager te chu ban an ni thu le chuak wa tur chuan a shila an hlau thong chuan kara chu pui turin an ti Fabiola la alo tong ve seka kara chuan alo hau Mr. Johnson Khan lo wa chanin alo hau let ve boka manager te pahni po chuan an tan apoi thei ti sha in ngai dam dilin poyan ti thu ti an soya an mani chu anin beng sok soka atopa chuan an ngai dama an lom chu an kal wat wata Fabiola chuan abiba chu ka yin akal puya Sylvia lu chu thila omti in Mr. Johnson chuan an khoi saka asam chu la zewin azawi ati a Sylvia po in Mr. Johnson chu abiba chunga chuan bia ka du thu lo soin ani po in ole ti in Alex chu adara beng thet chuan akal fal ngala kara chuan Sylvia chu lo soi chele in ti sa in mi pasang sang akoplora kantan po akyang oma chalo ti in Alex chu alo shila ani po chuan kan ngai twa chale don nia ti in an kala Sylvia le Mr. Johnson chu in bia in abiba chu entira do thu te soin apuina adila
ama doctor lo ni bok nen ani chuan a hmel en kha chuan a cher ringota a thale mayang ti in lo nem ve boka Sylvia chuan thil pakhat ti in len chong thailo hi min en kol sak the ngem a han ti a ani chuan len chu chong thailo to pani lawa a ril rulam wanga chong du lawa ni thu chu a shila Sylvia chuan ani chuan Morrison chung kwa wang son ani nge yang a chong du law nge ni ya kara wang alo ti a Sylvia chuan nurse kum nga liam ta a anaw nei na om chu lo mu in khoya nge afa te kha anom ti vel lo zota nurse chuan a hriat chu a soi mai du lawa Leon Khan kan soi sa ma sadon che emni alo ti a hlo wang chuan chong chuakin naute pakhat chu ka patient pakhat rai thailo ne na ka pe a ma se an chan chin kan sha zui law chuan pakhat chu doctor pension to in alak thu te a hriat ang chu a soi ta veka Sylvia chuan indam lo ne na in pek chu meichhia nge mi pa ati chuan meichhia ani thu le akuta birthmark anei thu a soya chutia anom lai chuan room security an lo luta nurse chuan chan turin alo ti Leon Khan security te chu alo chela Sylvia chu atlan chuak wata Maverick po a office alo omin phone call chuan a DNA sample a thon te chu a inmil thu an lo shila a da nu chuan Sylvia chu a unaunuhrawn ni thu chu a chiang ta a chuti mek lain amaron lutin Mr Johnson min pui ro alo ti a zuk lutha a engthil nge ti in alo zot vat chanchin shilin ama po chuan alo puya security local te chu an mi zona om lo thu le mundang en tur chuan alo ti a an kal nu chuan thil thleng chu akim changin zota Sylvia po chuan kunga liam ta afa anei thu le ingzat nge anei po a hre chiang lawa chuan nurse te le anu shon te ro man na mangin afa te chu mun sang sanga anda thu a han shila tuna chuan an zinga pakhat chiaka kyanga ala om ti in a soita veka chuan I pasal khonge alo ti chuan Sylvia chuan a thi to thu alo shil ve boka Maverick chuan a kutwan chuan tuna china chuan lungai to su keiman ka puyang che ti in Sylvia chu nang hi ati man chia ani na soitum chu Alex ron lu chuan ron te topin engthil ngei ti akut kha thla nga ro alo ti a Maverick chuan kalau che kalom chuan ilo buai na tur om lo ti in anin hnial chu ani dera election Sylvia kalpui hantum chu Maverick po chuan alo dang ve tata akuta chuan an wan ve ve chuti lai chuan phone call chu Maverick le Sylvia chuan an dong Sylvia ko chu an vun tlat wang chuan tharu ati a Alex chuan Maverick chu thla turin ati a ani chuan a le lama a phone hum chung chuan ko li don lo kha nangman thlavat ro alo ti ani po chuan alo thla ve mai ni chuan an pick up a an pani chuan an fa te lu na kindergarten a chuan kalva turin an lo ti chu ni in an da no chuan an kal na tur chu ain an awang chuan Maverick chuan Carolyn kal ro alo ti a Alex po chuan lan lu na ani ve tho ka thang che alo ti ve bok Sylvia chuan angai lo keima in ka kal don ti in a chuak ngal da ya kindergarten chu lo langin abipa chu aril chamwang chuan an teacher bula eitur avadila an teacher chuan eitur package ni hi run phorin a thlan tira abipa chuan zote omna chu akiu ta ti wang chuan hei hi ti in ala a hongin e ngal chutia e chu an teacher chuan a thla ala a tu emo hi avathona ani chuan poisa arun thon ngal boka abiba thil e chu no pangdang te khan lo mu in Kelvin chuan abiba in zo te chu e ye ti in lo soye abiba chuan I du ve em ti a pe ka hantum chu an du lo thu le zo te cho chu zo te in alom e an lo ti a Fabiola chuan abiba tungi he hi pe che ati chuan an teacher pe ka ni thu a soye Fabiola chuan an teacher bula khan va shwain engwanga pe nge ani ti in ava hawa ani chuan ka pelaw amma na thlanga lom alo ti ani lom ni
abiba a han ti chuan ama po chuan akoma zo te lem hi a cute ka tia chu wangania ka thlan alo ti e fabiala chuan thinrim deuh chuan thil chu an teacher hne na the phein iswa hle mai engwangin nge zo te chu ni ti i shil lo alo ti a an zirtir tu po a thinrim ve hle chutia fabiola in a han ti chu Maverick le Sylvia po an lo thlenga thil omzia chu an lo soye ma se Fabiola chuan an zirtir tu thiam lo ani alo ti ve tlata an te na chuan CCTV ya a thil vom lai te chu alo mu a chuti rualin Sylvia hne na chuan an fanu chuan kim lo na anei anyang no pangdang a in a thiam thei lo wa zo te chu le chu lo po a thlar sang thiam lo alo ti a Sylvia chuan chutiang ani thei lowang alo ti an zirtir tu chuan special school in transfer tur chuan ti in chutia no pangpa ngai lo an kindergarten a alu ta ni ti mi dangin an sha chuan a thalawang ti in a han shila abiba po chuan chapchung chuan nu howang kindergarten a hian ka kal pe lo alo ti zo te chu ka ei ti khat chu engma ani lo amma pon karil jam wangin ui chu ei bang po ka ei thin thawa lom alo ti Sylvia ril ru chu an na lutuka chu tianga a fanu in lo twar chu an zirtir tu la chuan chu ui chu te eyania apa ngai lo na sa ni chu alo ti a Sylvia thinrim chuan I chong chu amoi lo hle mai a han ti inu fa chu inin angcha ni hi a han ti a Sylvia chuan no pangte chu lova infiam ru ti in a kaltir Uncle tia chuan Sylvia chuan an zirtir tu chu a beng chura a thinrim ve hle mase an zirtir tu chuan transfer na form chu vala in sign turin a pe mase Sylvia chuan a teulo ti in lo pot thler da ya phone chu la chuakin tu emo a call nga la anom na kindergarten ming chu shilin a leitur thu a shila teacher nu khan I lấy thầy tiểu lầu chút tiếng tấm bồi sấy này là vắng à lâu ti về à nụ đều lúc cả cô đông là in kindergarten su Morrison ta ni in shalan phal lâu thua à lâu soi chút đi Rollin Alexander lột về chứ he kindergarten hi cần tan cái tí anh sợ chi anh lâu về à lâu ti chút đi Rollin anh teacher nên nói chuan abiba ei tu rapek na video chu mu turin ati ani chuan darkar khatliam ta mi alan theilo thu lo soin mase Sylvia chuan kathiama lom ti in iPad chu ala a han mu chuan an teacher chuan zo te chu a thlan tura alo da ni in chutia anom la chuan an teacher phone chu aron ri message ri a han en chuan kara ne na anin byak na ni in poisa a thon te le abiba zo te chu ei lai te chu a thon ani ti an sha chuan a thinrim hle Alex chuan chutiang mishing thok tuwa ka du lo che ti in he hmuna chang hian chuakla South City hi chwa sanang che ati a hlau lutuk ngai dam chu adil chung chung mai Sylvia chuan ka puyang che keiman ka du angai ti chuan ti in kara kol turin ati a han kol chuan thil omzia te chu a han shil abiba zo te chu a eitir ani ti an sha thu te chu a shila kara chuan lungai lo turin le aman na apek tur thu shilin lo chang Alex chuan kol chu la in kara chu a hawa kol chu a da mak Sylvia chuan teacher chu ka mu pha ka to su ti in akal tir nga la akal nu chuan engeng emo an soya Alex chuan abiba chu an kindergarten na alakal thai tur thu shilin mase Sylvia chuan lantan kara hi a thalawani ati Alex chuan ani a thatlo chuan nangma lantan I thati ne emni a han ti Len aron lanta ka wang chuan Alex chu akal ngal da ya Maverick chuan Sylvia chu dinner ei puya alo soma Fabiola le abiba po an lo leta Fabiola po chuan keipon ka ei pui du ti in aron wana Sylvia chuan abiba ilo chana kalom le tuke ti in Fabiola chu a han faka akuta bartma ka han mu chuan hei ingtin ngei nei a han ti ani chuan kapian terata ka nei to alom alo ti Sylvia chuan Maverick chu Fabiola hi ifanu dik taka ni lo ni in kalo sha a han ti chuan
ani chuan an chhung ko thuru ka ni thu alo soi ve boka Sylvia pon chutia Fabiola a fanu nia arina wang chuan dinner chu kan kil ho don nia ti in arem ti ve a Maverick po chuan lom deuh chuan ole naktuk tlaya ti in an kalna tur chu a hril nga la Sylvia te nu fa po an kal nga la Maverick chuan apa kolin naktuk tlaya zanja ikil hawang u kan chhungin thil soi tur poimo deuh ka nei ti in a hril nga le an hotel kalna tur an lu ma chuan Sylvia te nu fa le Kara te nu fa chu anin tok lau maya Kara nu chuan Sylvia hne na chuan inu kha le chen kha kalo ni ve to a chibai po min bo ki tum lawa alo ti abiba chuan nu he hi kapia mi alo ti chuan nilau ti in a changa moi lo tak tak chuan an tong khum le Sylvia chuan in sum to lawin abianga chuan a beng ta pop Kara chuan an pe a security ne na chuan hei he nu hian Morrison chung kwa ni mai tur kuta thlak ania ti in a shil security po chuan kan hotel chunga boina siam ching lu kan phal lo alo ti a Sylvia chuan somna ka nei lom ti in ron phora Kara chuan lo la in hei chu apa ngai moi lom ke ni chu VIP kan ni sin ti in lo soi ve a chutia anom chu Maverick te local chuan an mu a apa chuan Morrison chung ko boina hian in relangai me alo alo ti ma se Maverick chuan Sylvia tel chuan ka inrol nge yang ti in an pan pheya Fabiola po chuan Sylvia chu awawan le ngal chata Maverick chuan Kara te no fa chu tongkhum ve in he hotel hi Johnson chung ko ta ani a Morrison ten thu nei na an nei lawe ti in an pani chuan chu hotela an lu le chu aphal to ngai lawang ti in security te chu a hril nga la an lu san ta da ya Sylvia te haunin chuan Kara te nu fa chu an thin rim hle an kongka a chuan an thlak tarin lu phal lo te ti in an hmel nin an bel run boka Kara chuan chu thlak chu Alex avathona Sylvia rap thlak zia hi Maverick adoi kwala hetiang hi kan chunga ati avati a hotel chungan lo chuan Maverick ne na chuan apa chuan nang hi nupui nei lai ni ti inshallah a han ti chuan apa ne na chuan ka shalom ti in ama a chuan en la an deuh anei iti ve lo mo ti in Sylvia chu a han ena nei ve chuan ka hria a han ti apa po chuan Maverick chuan paper chu pe in Sylvia chu a fanwa ni ti a sheta a Sylvia po ain thiam lawa pon lama thil thleng wang khan ma se pa ber chuan ka fanui ni ti in han shela a chhong dun hle Maverick chuan ke hi I unak pa ka ni e Sylvia ti ya han soi bok chuan alom lutuk chuan na va kwa a chutia anin kwa chu an pe atangin na thok pakhat hian an thla alo la ru boka apa chuan fanu ka neya chu mai ba ka tunu mel thadeu ka nei boka ti in alom hle a Sylvia chuan kapa tu pakhat mai ni lo adang po I nei lom Fabiola po hi ka fanu ni in ka hria a han ti a apa chuan ani chuan Maverick nupui hian min lo bum ani nge yang ti in an soya apa chuan a fanu alo let le ani ti chu pon ngal mai adu ma se Sylvia chuan lodangin midangin Johnson chung kwa ka ni ti la shilo se ka du ani ka thil ti tur kolati zo si lawa ti in ange na apa po chuan te reng mai kha chu I thu ani e alo ti sak ve a Sylvia chuan lan chu lo va mu in heta karon kal thei to don lawa ti in alo shil kalatum chu lanan a thutna a thi sen chu a han mu a Sylvia chuan period lo nein lan hne na chuan tempon sadil ma se a she thiam lo ti shele in ma se len chuan Kara mut kor chu in thak nan a pe a Sylvia po chuan tempons kan ngai to ange ti in akal san ve a anu rei lo te ya Alex ron ho in lan chu a ron bia a ani la chuan zaizir chuan Sylvia ain hliama ti in alo shil khoya a han ti chuan amonga ati a thisena mu chuan Alex chuan a she thiam wata ole keiman amamo kawalam sakange ti in akal ve ngal
dora vakalin angak tu hne na chuan meiche thil min lo pete ti in a hmai te chu an hmu lo nan max ten atwama angak tu chuan a pe ve mai boka ina Sylvia ava pe a in po a en changam vak lawe Sylvia chuan tinge hetiang te I lo le a han ti a ani la chuan I mamoni lom ni alo ti hetiang hi mo a han ti chuan ava en tampons ni lawin condom lek alo ni a dor ngak tu khan a she swala ni nge yang a tinwa no a Sylvia chuan apoi lo kara ta kawa zonga nge a ti a Alex chuan lo wanin tinge amut kor hi hak ti vela zota chuta anom dun lai chuan kara ron ho a room ron lu ma chuan Sylvia chu chwa mai lo tum Alex chuan lo ti dingin enge ti itum a ti a ani chuan room atang hian ka chuak don ka om hi a du hau lawang a lo ti ve thunga ma se room ron lu ma chuan Alex chuan closet a chuan a lu pui mak Sylvia chuan hetia kanom hi kara hian sha se engtin nge ngayang ti velin soya Alex chu ti hlau thon ve la tum bok kara chuan aru ma condom om chu a mu chuan lanaron lang ve boka hei tu le nge a ti chuan apa le ni thu lo soya kara chuan an mani man ture muti in alom man hle khongei pa chu ti ya zo chuan len chuan a she si lawa a kol ta ringot phone ri chu a closet chunga changa ni ti a sia a ma se Alex chu eng tin tin emo aron in cheya aron chhuak hlol mai kara chuan lo kwa vela an om dan chu Sylvia chuan closet chunga chang chuan alo shevek Alex chuan irim wa cheve a ti a kara chuan ani mo perfume kain ka bring sia ti in ani chuan kawa in bol photange ti ya a thom no lak a han tum chu Alex chuan lo dangin angai lo hei chu ti in a signal kara chuan ole ti in akal ve mai boka Sylvia poron chuakin hlim deuin kara nen khan hunin lo mangdon nia ti in chwa san ve ngal da ya ma se kara ron le chuan Alex po alo bau da ya alom lo hle Alex chuan Calvin pa kha lo va mu in kara nen anom lun thei mi alo thu le a nai deuh chuan an lua ka chwa zel thu soin Sylvia kha angai to a ani bula kha chuan engtin ma om mi si lo ti a she chuak boka a chan pa chuan damdoi ka ele chinla kha wang kha ni moi the sin alo ti ani po chuan lo rem ti ve maya ti chuan damdoi chu ein a roi deuh chung chuan kara chu hun man pui chu atuma ma se a naya ki sa han tum chu an lua ka ron chuak le don tlat kara po chu ring hlelin nang hi tinge hun ka man pui thei mi alo chi a ma kum nga liam ta a ka hun man pui kha nang mai ni lowem ni a ti chuan kara chuan in soi thiam tumin ani thu le khami chum kha chuan a hmai to ma ti in a shil Alex chuan ani chuan I hmai tom ro ti in anam tu li a kara chuan Alex I om dan hi a hlo om lutuk hun min pete alo ti a ani po chuan ole ni khat hun ka pe ang che a hun lo thlinga ka mutpui theile ngang lo che ani chuan kanin kar hi a to pang ti in awawa a kal san ta ngal kara ri ru po a ha le to hle bok Alex chu adam doi eiwang khan a omanuam lo hle a damdoi in lam a pan ta ringota Maverick muturin ma se a office lu ma chuan Sylvia nen an om do na ni ti sha in until soi chu a shetel boka Sylvia chuan Fabiola chu ka fanu ani tak tak ati le anin kwa chu awa mu a Sylvia hian Maverick fa alo nei ringa ni hi ti in akal ngal da ya Sylvia po chuan kara ne na changkol dongin a han pik chuan kara chuan naktuk sana ka ai o in Alex mutpui ro a ron ti a Sylvia chuan alo du lo ma se kara chuan I ti lo ani chuan I fa te omna ka shil lawang che ti in a vau ve tlat boka a to pa chuan a rem ti ta nge nge Alex kara om chu Sylvia chuan lo bia in engi hetai ti idam lawem ni alo ti a Alex chuan alo chang thadu vak lo ma se lana cha em ti vela han zo chuan I sha ta ngai lo alo ti a
Sylvia chuan anani ka ni angin shat ka phu ani alo ti ve boka Alex chu va chuakin nang hi ka ngai na ngai lo che ti in akar nunga chuan anem lut ve nga la ama po chuan bo lutin huna man puya anzo nu chuan Maverick parking lota arun kal Sylvia ron zong chu ni in a han ko la Sylvia chuan apika a shok chu na ati ve hle chung ko in mu kho manga ya ni ti vela soi chuan Alex an lo sha a thin rim chu chuakin Maverick nen chuan anin swal tamaye Sylvia chuan lo chela chutia Alex kara changa aron chuak chu Maverick po alung oi vak lo hle a Sylvia chuan ka kong an le tuk kalang ti in Maverick chu akal puya Sylvia chu mech doctor lo mu in ani chuan mun saria chui ni a kar khat chung tui khoi thei lo chuan I pasal nen po in kho sa thei lo ti vela shila Sylvia chuan te reng mai a thleng to lawang alo ti ve a kara po Alex nen lo om du nin in turte alo pe a zan in chu hun nom takan mang nge yang alo ti a kara chuan Sylvia chu mu in a aiawh Alex lo mutpui tur chuan han shil le ma se Sylvia chuan anom lo thu le a thei lo tur thu a shil kara chu a thin rim hle a iti lo ni chuan ifa te omna ka shil hau lawang che alo ti a Sylvia chuan izak na nge min mambo na sa tu ini tunna hian khatyang khan min ti reng reng su anom na min shil masala ka ngai to tha ang ati chuan kara chuan ifanu chuan akuta birthmark nein Johnson tenan enkol mek ati chuan ka she to kha chu ka pom lo alo ti a kara chuan nang nu hi ti in hawatum ve ringot Sylvia chuan min mamo thu soi tui ni kha chingchi la ka ti ang a han ti chuan she deuh chuan a chingchi ta nge nge ti chuan a aiawh chuan Alex hun chu a man pui don tabok khuma mu in Alex chu aron kala an pia chang chuan kara khan lo en ve reng boka Alex chuan ka feelings chu kara ne na kan oma kan om dan kha ani to hau lo ti in Sylvia bula ka om dana ang hle mai ati a mai tuam na han hle chuan Sylvia ni ti a sheta Sylvia chuan rizai noya lo potvatin ngoi ro en thatu kan nei ania ti in lem chang tur chuan ati a kara la chuan lo ngak char char bok nen an van rei to ve tiang em min an dai rei nga yem ni alo ti a topa phei chuan alo mu thu ve la Sylvia khan ron tlo thawin kara chuan alo rek ngal ringota thla in Sylvia zok chuan a puma a khup chuan a hem soka na chu ati ve hle I chan to ka ni ti in akal ngal dai Alex po ron thawin chutia chwa ta kara om chu inge chwa tai ti alo ti a ani po ron thawatin ni zan chu ka konga na vekalom alo ti vela physical do nem ni ati chuan akal don thu lo shil ve boka Alex chuan ni zan chu min ti hlime len unaunuhrawn kan pe ani phot chuan nupuya ka nayang che ti in akal sana kara chuan Morrison chung konu ka ni teu to hle mai poita chu fa ka pai theilo hi ani ti in anu kha akola Sylvia in ka fa tur pai le turin ka du ani ti in a shil Alex po lo langin akara lo oma ma ka lo mutpui kha he Sylvia zok hi ani nge yang ti in a phone na phora tu emokolin kara le lante chu no fa an ni rengem ti te story na shila chuti ralin radio a chuan Johnson family tu thar ber ti in Maverick chuan anupui Mrs Taylor chu a chenani ti thu chu an lo pang ve mek boka Alex po chuan Fabiola kha Sylvia fanu ani anti kha ani renga a hanti a sin churun in thlakin Sylvia le kara te po an lo in mu a kara chuan kar khat nuwa keima angin Alex mutpui le la ka du ani ati chuan Sylvia chuan tinge Alex chuan min kham lo viawa ni mo ti in lo chang ve hlak kara thin rim chuan chutiangin min chongkhum re re su ti in lo haulet ve boka an pani chuan anin chongkhum le shepa Sylvia chuan
engei du soi chiang ro ati a ani chuan Alex ne naute nei le ula ka du ani ti in soi ta mai Sylvia chuan I du duwa ka omring du su ti in lo record ve ve ka kara chuan I ngai to chiang lo ani ti in anin chong khum le ta chutia anom lai chuan Sylvia chuan kol dongin abiba an kidnap thu chu an donga a chong hle kara hne na chuan nangma ti ami ati chuan ani chuan ka thuwai chuan him takin ifa te nen ka in mutir li ang cheu ati a kara po chuan kola dong ve le a lan po kidnap ani thu chu adonga lan chuan abiba an la tur chu alo von tlata wangin an lo shwai tel ve hi ani a kara plan po ani lem lawa kara chuan engtini kan ti ta kang ati a Sylvia chuan nangma kidnap alom ati a mase ani chuan nilaw Maverick nupui hlui Regan Taylor ti alom alo ti ve thung Regan chuan no pangte chu mun pakhata alo da a an hmui le kut phor chuan ngoi turin le thu oi turin alo shila kara po chuan Sylvia chu ama wanga chung thil thengte chu ani thu a soya Sylvia chuan kol dongin a hanla chu Regan ni in video call chuan Sylvia chu ama wanga chu tiang thil thengte chu ni in a soya nangma wangin Maverick nen kanin chena heng zong zong hi I thiam lo ve ka ni ti in Fabiola chuan nu a han ti chuan inu ka ni lo ti in ngoi ro ti pa chuan akhika Sylvia chuan khonga in no pangte kha tin na su ti in ange na kara chu asama potna in top turin ti ro ati a ani chuan ka ti thei engma omlo alo ti ve bok Regan chuan breaking in no pangte chu a chu a kol chu ada ngal bok Sylvia po chuan kara chu chhuata anam tu a Alex run thlen chuan kara chuan loin soi thiam chu atum mase lan an kidnap ani ti a sha chuan Sylvia chuan abiba po an kidnap thu alo soi zui ngala zong tur chuan ati irwalin kalokal ve ang ati a Sylvia chuan kara po in ke po kalokal ve don ti in anin suya mase kara chu kara alu ma in an tan san da ya kara chuan Sylvia lo ngai reng ro ti in Regan chu akola lan po kha Sylvia fa pa ni ti in a shila ole kalaudim lawang ti in anin thla ve ngal Sylvia te pani po kar chunga an fa te lampan chuan an kala Sylvia chu an nervous le a Alex chuan alo hnem ve chuti lain Regan po chuan abrik chuan midang ni lawin Calvin alo chu ni in katina tir lawang che alo ti Regan chuan asilai te in alo ka pa ana chu ati ve hle thisna chuak hial Regan chuan an mani ron chan chhuatum tu chu garte hne na chuan da chaturin ati a Sylvia te po chu mun chu an lo thleng ve che a Regan chu top turin ati mase ani chuan alo du law invain ka ti chevek don cheu ti in no pang ho chu amal te te in anam thla zela mase vane thlak takin an pa te chuan an lo man zela atopa Sylvia chuan du tok turin le tu nge heng te hi ti tir che ati chuan soye tum che atia gar chinga pakhat chuan anam tla ve da ya athi pha nge nge midang ron thlengin chung gar thau po chu an mana Calvin po alua hliama wang chuan thisen a hlo hnem em em ma pa kamuta chuak lutuk ti in ni kho shelawin a om ta nge nge a an hlau thong hlom hle hospital a shwain Sylvia chuan Calvin chu a change yang abiba le lante ama na lo chana ama wang leu lewin an himani ti in lo hnema operation room atanga nurse ron chuak chuan Calvin chuan thisen a hlo hnem em wangin pe kan ngai tur thu le a blood group RH indicative ani a ngai to wada ngai thu lo shila Alex po arun thleng chia tuin nge thisen chu pe theyang ati chuan Alex de Sylvia chuan keiman ka pe ang an lo ti ve ve a Jakari chuan Alex chu kum ngaliam ta a idam lo vaksia Sylvia in pe mai ro se alo ti ani po chuan ni e
keiman ka pe theyang ka hrisel tukania ti in athisen la tur chuan an kal ngala Sylvia thisen chu an la a alet le chu mipa pahnih chuan lo ngakin Kelvin chu engi an lo tivata ani chuan a thatarin thu le South City a doctor thiam tak tak te an oma ti in lo soya Alex chuan nang le kara in RH negative ve in blood group ani a unauin ni si lawa alo ti a Sylvia chuan ani chuan tu emu zok chuan do ta soi ti na ani mai alo ti a chutia an lo ti la chuan nurse ka man mo dewin lo kala Kelvin chuan mi Sylvia thisen chu adon theilo thu le hemolytic reaction anei zel thu alo soya Zachary chuan tinge alo tivat Alex chuan adon theilo chan pakhat cha om thei ti lo soi ve in nurse chuan RH negative ani a achhung te thisen adong theilo ti in sia alo ti a ani chuan Sylvia hi Kelvin nen thisen in som na an nei ti na em ni ti in an buai ta hle a Zachary chuan Sylvia chu kan pa fa ini em a ti a ani la chuan kanilo alo ti bok ani kabel nu nen khan in lai chi na in nei em a han ti le nei lo alo ti le bok si ma se Zachary paron kalin nurse thil soi kha kalo sha e ti in thu di ka ron soya Kelvin chu an fatak takani lo thu le khatya Zachary belnu a thi khan Zachary an dam chan a nei lawang ti hlawin dam do ina naute nu nei lawan ti chu ifa ti in ka soi tam mai ani ti in a in puanga Zachary chuan kum nga chung kha ka laka ilo zepa a han ti chuan ma se tu na chuan Kelvin dam na apoi mo ber ti in Alex chu pe mai tur chuan alo ti ma se Sylvia chuan ama a har sat na alo to wang khan Kelvin tan a thalawang alo ti ve a Zachary ril ru po abai tamap mai Alex ne na chuan kara po RH negative ani iti ni lom ni Kelvin thisen petur chuan iti theyangem ti in a kol ti ra kara ron thlen chuan Alex ka ngai to lutuk cha sin ti in a han na ya ani chuan Kelvin an thisen amamo thu le RH negative ani a ape ka ngai thu an shila kara chuan Sylvia po hi ania lom ti in a han soi ma se Sylvia chuan ka pe theilo ani ti in Kelvin chuan athisen adon donin server injection reaction a oma a han ti a kara chuan do tani a han ti Sylvia chuan anu kanya chu wang ani ti in anui ni emni a han ti a kara chuan lam siam zelin zu kalo in zo cha te a han ti thul nurse chuan boina om lo thu le athisen te chu an thlit fim le tur thu alo soya Zachary le apa chuan tinge soi boi reng min pui du lo bem ni an lo ti chuan kara chuan nilawe ti in thisen la tur chuan nurse nen chuan an kal ta ngal lepan va thlen chuan nurse ne na chuan a card pe in poisa mang chuan a thama nurse ne na chuan Alex ne na a hrise lo wangin a pe theilo ti turin a ti a ole alo ti ve mai ti chuan an chuak ta a midang ho bul chu va thlengin an ne na chuan thisen chu apek theilo thu vel chu an va soya Sylvia chuan ka oi ho lo ti in kara chu a sha chan thu le a blood type po RH negative ani thu vel soya ma se kara chuan mi sha chiang me lo ti in alo chang ve a Sylvia chuan a blood test report ka mudu e ati chuan she tak chung chuan an test ta a nurse chuan report chu a khola changa la chuakin Alex te chu a han be a report ta chuan kara blood type chu B alo ni a do ta soi ni ti an shita a nurse po chuan a card pe kha pele tin ka pui du lo che ti in a thil soi a record na te chu a ron phora Zachary chuan do soi turin nurse ilo thama alo ti ve bok ma se apoi lawe ka hote RH negative thisen nei zong turin ka ti to a an muwa tura nga yang alo ti kara po chuan in soi thiam chu ala tum fana Alex chuan Zachary chu Kelvin lo wangai to tur chuan ti in Sylvia nen chuan an kala
Kara chuan Alex ne na chuan report kha adik lawani Sylvia thil ti vekani alo ti a ka test chhale don nia hanti in khoi hospital ange ka test sang ati chuan Alex chuan tu te emokolin anom na hospital a chuan thisen test turin local tur chuan ati ta a Kara chuan Alex bathroom ka manglok do tia kalatum chu lodangin I thisen kan test potanga ikaldon ya alauti vetlata ti chuan Kara thisen chu an la a an test nurse shang chuan mase a result chu type B ni zelin RH negative reng ani theilaw Kara po thisen hlo hnem emawang chuan a melte po adang vek to a Alex chuan I thisen result RH negative ani ma ka test ti rang ka ti a mase thudik mishil chuan ka ngai tua chhale ang ati a Kara chuan thudik chu a soita nge a election ani chuan kumnga liam ta a thisen min petu kha tunge ati ta nge Sylvia le Jakaria po chuan doctor le nurse an lo mu a Sylvia fa te chung changa doctor chuan ngai dam lo dilin Sylvia chuan fa panga khami chum khan anei thu te a shila mase a fa te chu a shat lawa an lo da bawdan vel engma ka shat pui lawani ti in nurse chu a phutok shemna muturin police ne na kalo hlana nge ti in an chwa sana Zakaria chuan Calvin noi ni chuan kan pani hian a hanti chu Sylvia chuan nilawe alo tivata nang chu I thin lunga ibel nu thita kha ilada ani alo ti a Zakaria po chuan kati palani e adikalom mase Calvin ikuta hlan ringot po kum kha le chen ka fapa angin kalo nga ya a hanti ve a chutia engeng emo an soilai chuan Alex lo thlengin an pahnih chuan a han mudun chu alo thik Zakaria la chuan Sylvia chu ka kopui turin ka some alo ti a Alex chuan Sylvia ne na chuan iwa nei hle mai Marvericania tuna he Zakaria alo ti le Zakaria la chuan engei boina ni a meichedu omte hi chuan tu po an nei theyang alo ti Alex chuan poikati mase ani kha kata ni to alo ti dai Sylvia lawin rolin ateulo ani le Kara in Kara thil engemo ala om chumi chung chu inzom na kan nei lo alo ti ve bok chutia an boi neu lai chuan Maverick ron lut hlul Sylvia ne na chuan athisen Calvinan adun theilo chan chu anui ni aron ti a lom deuin anin kwa a Alex chuan lo ti shangin Sylvia chuan lo beng a hmiah ka hwa zia che hi ishilo chuwang chuan ka chunga thu nei nei tum du su Johnson chung kwa hian min veng him thei alo ti Maverick po chuan lo chan ve boka Alex po chuan ti wak ngai na a shat mel to lo hle sin ron in thakin Johnson chung kwa te chu chuhlui ki hlau turin an local khoma Maverick le tu emo chut na tur ro kan mu chuan tunge ni ang an natlai zuania an lo ti a an lo lom vak to lo hle a Mr Johnson chuan ngak sham turin alo ti ve bok reilo te ya Maverick le Sylvia te po an lo thlenga chutia Maverick rala me che local moi chu an lom lo tlang hle a nopui chen zau che a me che dangi om pui nga la iti makle mai an lo ti a mase Maverick le apa chuan Sylvia chu Johnson chung komi ani thu te an shila an ka zen ke thi an ti chu alom lo hle a chutnyang bokin apa le api po chu Sylvia tlin lo na om ang tur te chu an soi zela Maverick po in alo chan ve mase an nyal zel si a ato pa phei chuan Sylvia chuan alo hlotlin to na certificate te chu a mu a an rin aida in alo na mai lo apa po chuan a chuang hle a api hne na chuan ente hengte hi alo ti ve chu la ke thi chu ala lom chuang lo mase pi ber chuan Sylvia chula chu e tiang u ati ta nge an ho nu chuan ke thi chuan api bula chuan Sylvia na sajia kha ti velin alo soi le boka apa po in alo tui ni ve api po an lama chuan achang hle a an vai chuan Sylvia an chung ko ni na nei tu tur chu
an du lo hle Alex le Kara po lo lang le in Kara chu Alex chuan thu dik a sha du wang chuan alo zo zela ani po chuan thu dik lem le dot ne na in polin alo shila len po chu Kara fa ani lo ti a sha chuan tunge ka fa panu chu a han ti a Sylvia alo ti ani pon mase do zepin ani khan a fa te chu a do lawa a pai lai pon ti tla ka tumani ati a an pi alan a mu chuan soi warin a fa te a en kol pe lo wangin da chata tuma mase ka nu in phuarin a du anga chet alak theilo na na ti ani chuan a nei vele khan keiman ke en kol sakani ati a len la chu atlan dai Alex chuan Kara thu soi chu a oi lo hle maya chutia anin dop lai vel chuan anom puin len a ruma lo thu le atlan bo thu lo shila CCTV check va tur chuan atia an han en chuan ru bo ni lowin ama atlan chuak ani ti an mu a Alex chuan zong va dru alo ti a phone chu phorin Sylvia a call nga la len abo in a changa tlan chuak avati a enga ti in kal nga la tum Maverick Khan khonge kalitum function an chan don to asin alo ti a Sylvia chuan len tan bo thu le zon mu fata ngai thu vel chu alo shila Maverick po in ole vazong ro ka the angre ka lo pot la yang ti in mase dara rik ma chuan lo let le la ati a anti tur te ti tur chuan an kal ta ngal Katie chuan lo mu kiawin Sylvia Johnson chung ko a ilu vai chuan ka ro chan tur chan ve i nei ve angai don si a ka dan chi anga ya ni alo ti ve boka Katie chuan Mr Johnson ne na chuan Sylvia a in ring to e ani na puang turin ti in ava shila ani po chuan ole ti in mipui ma a chuan dingin ole vo in na ka kau khom na chan cheu chu katana mi poimo tak pakhat lo let wanga ni a ilo lo mang u Sylvia a hanti a Maverick po chuan tinge ka pa chuan a pon ngal ringot le alo ti a Mr Johnson chuan ilo lo mang Sylvia ti in kong kalama hantin le a Maverick chu abula vakalin Sylvia chu thil poimo wanga akal chwa lok thu chu avashil mi pui ho chu an lo phun na sa Sylvia chu an lo dem hle a huna alo kal lo chu Katie po chuan na pi ne na chuan alo hek le char chara kan ko lange ti in a kol dera a phone chu da in pi ka ko la da da ya zak thei lo hle mai ati a Maverick chuan a phone chu wala in min bum lawang nang hian ani ti ro ka pa kha pawng tur lo ti in a pi ne na po chuan hei a kol tak tak lo bum che atum mai mai ni kha alo ti a Katie chuan a pi ne na chuan pi Maverick hian kumsom ni chuang min she to a Sylvia chu kar khat po ala shilawang mase a chan zok tatania alo ti a Fabiola le Kelvin ron langin Katie chu an ron ti boya Zachary po chuan a fa te thil ti chu thil cha ani alo ti saka Katie chuan kha Sylvia wang khan heng hi ka chunga in ti yamo ti in ani khan a fa te pa po a shelawa sin alo ti chuan Zachary chuan a sha thu le ama ani thu chu a shila Maverick chuan lo kwa sun vatin thil iti serious le zwal don ania alo ti vata Sylvia le Alex po chuan lan chu an lo zonga Sylvia chuan engthil ngi thleng hi engtin nge ama atlan bo top thei I hawem ni a han ti chuan Alex chuan ka haw ngai lo alo ti ani po chuan I local vat dana I ngai twa hle ania nga alo ti a Sylvia chuan a ngai twa thu chu alo soi ve boka a chong thei si lo no pang mai ani bok si chen pui na engtin nge di lang ti in a hlau thong hle a Alex chuan thu dika sha thu le Kara ain pon thu te Fabiola Abiba Kelvin le lan te chu ama fa te ve thawani thu a han soi chuan Sylvia chuan ni e adik ma se nang hian an pa ni phu lawi alo ti ve ta lan po chu pi pu alo chu in
Kara in Sylvia chuan afa te adu lo thu a soi kha ngai tua chhuakin a ril runa chu a lo trap meka ama te chuan chu tia a cha lai chuan mi pano pang pakhat ama ang tak mai hi a run kala tinge keima ang che ini a ti in awa khoya robot ni lowe ti in tinge cha nui nei lo ve thawem ni keipon ka nei lowa mase a pu chuan inu chuan khovela arun pian tir che a aveng him theilo mai che ani ati thin ti in lo hnem ve boka len chuan in hmesha tirin mi pano pangpo chuan boron kanya ti in fia mang ti in an kala Sylvia te po chuan beidong lawin an lo zong zela Alex chuan Johnson family function a itelangai vakal ro kami te nen len chu kan lo zungang ati a mase Sylvia chuan ka du lo ka tel lo ni pon ka pa le Maverick chuan min sha thiam em em ang alo ti a Alex chuan ka pai ti em ni alo ti a ani chuan o Johnson chairman hi ka pa lom chuan Maverick hi ka unau pa ni ti in len zon chu a chun zom le a len le baron po chu an lo in fiama mase baron zok chu miswal hian anon la ta dai maya len lau thong chu thok le khata aron out chwaka nu ti in Sylvia chuan len o ka sha ti in lo soye Alex chuan a chong thei hlei nem a lo ti mase ni lo a o nge ni ti ka sha ti in a shat na lam chu an han pana len chu a lo ni tak tak an va pom vata len chuan kanoi ni tak takem a lo ti Sylvia po chuan ani thu le a ai ma a ka mu lo wang che in poi ka tilituk a lo ti a len chuan baron aton thu le ama chu ama ang chani in miswal pakhatin ala bodai a han ti a Alex chuan kol dongin baron chu video chuan alo la Kara nu khan lo kidnap ni in lan emoti in Alex ne na chuan ifa pa hi himdama idu le tani chuan poisa nen local ro ati a kol chu ada ngal Sylvia chuan Kara koron shwa yang ati ve ngala Johnson chung kwa po chu an lawin tla shung ve to le a an mi som te chunga chuan a pi ber phei chuan Sylvia chu an chung kwa ala ni lo thu le hetiang hun poimo te a bo pela ti in a lo thin rim hle chu ti lain my group atanga thil pek arun thleng chau maya thil man to tak tak ni in a lo lom hle a chungan mu chu eng thil ngi thleng hi ti in an lo sha thiam lo hle maya Sylvia po chuan Kara chu thlungin poisa nen chuan baron anda na chu an va thlenga anu shon chuan chutia afan dik ta Kara a han mu chu tinge Kara khatia ngai om alo ti vat ani chuan Alexa na soi sak thu alo shil anu chuan ka shil che ni lom ni a ma changin ti in Sylvia chuan afa pa chu chwa turin alo ti chutia an chong lai chuan Kara khan ron rek thutin nu min lo pui ro ati a ron pui ve vatin Sylvia chu re hlum nge yan tuma ma seva ne thak takin Alex ron langin Kara chu achala tak aron kap chutiang bokin Kara nu po chu akapa an thita Sylvia ron pan vatin icha em a hanti a ani chuan no pangkhangai ven masro alo ti a an vakal ngal vat baron bula chuan min pui ru alo ti a Sylvia chu ka shat nui wa ang ve ka nui ni em alo ti vata ani po in ani thu lo soi ve a ma se baron chu boma lo thlungin bom su tum chuan wer chu an chep chata ma se a timer chu la nung tlatin an sha thiam lo hle Sylvia chuan Alex ne na chuan baron kalpui turin le an ta na ka ti the ni ti in a han shil ma se Alex chuan lo du lawin ni lawe isha em Sylvia a ma chang to khan ka mangai to che asin ti in bom chu ala thuta atlan pui ta da ya rewak lawa chuan arun pok pop boka function lama po chuan an lo boile nak nak hloma Sylvia chungcha nga bok lo ni in chuti lain Morrison ten thil pe kan lo da eti thu dong in an han lu tir chu poisa le thil tam tak alo ni a an lom le hle a chutianga an chunga thil arun thleng pop pop chu
in nei thil pe ka ang hle mai an han ti chuan an zinga pakhat chuan Miss Johnson hi Mr. Morrison an nupuya adu ani an han ti chuan keithi emoti in an lo lom hle a Sylvia chu an chung komi ani lo tur thu le anung chang amoi lo thu chu api chuan lo soi ma se Sylvia chu run lang thutin kapi mina ban ma ve min lom lu ma in arun ti keithi chuan akor hak chu run mu watin ikor chu my group limited edition anilom ni alemani mo I hak hi an lo ti a ani chuan atakani a han ti po chuan keithi chuan ring lowin atakani pho chuan kakor hi ka phelang heta hian a han ti a ole lo ti in Sylvia chuan my group atanga local pakhat ne na chuan tunge kani han shilte le a han ti a ani chuan ani hi my group CEO ani e chuan akor hak po hi atak tak ani e alo ti a makan ti hle mi ho chuan keiti hne na chuan le thudi ki shata a ikor chu phelro a han ti a an pi khan loin rol watin mirap thak nu aron ti a chuti rolin kongka chang chuan Alex chu pangpar nen aron lut Sylvia ma a chuan kun nya min nei du angem a han ti a ani chuan Johnson chung kwa po kani an rep ti to lawa sin alo ti ani la chuan chutiang kata na poimo law nangma kha ka mangai che a atok mai a han ti chuan o kanayang che tia changin an pahnih chuan anin zui chuak ta nga la atop ta